Lui kalna thawm mak. Pu Lianzinga hi pa tawng tam lo tak mai leh mi bulah pawh tawngkam thla mai mai ngai lo tak mai a ni a. Amah hi that lai deuh chuan pa huaisen leh chak tak niin a vanglai hre phak te chuan an sawi thin a. A ram chhuak tur te pawh hian thurualpui pawh nei lem lo hian amah chauh hian a kawh chhuak tawp mai thin a. A ramva chanchin ngaihnawm leh dangdai tak tak sawi tur pawh a nei nual mai. Amah ngeiin tar chhuah luia a kal chanchin a sawi hi i lo ngaithla teh ang. Ramva leh lui lama chawhmeh zawnga kal ai nuam tih chuan ka nei lo tih la kan sawi sual awm lo ve. Chuvangin ka hun awl tam ber hi ram lamah vah chhuah nan ka hmang ber a. Ka hlawhtling emaw ka hlawhtling lo emaw nuam ka tihna hian min hne vang hian ka kawh chhuak ve leh tuk mai zel a. Thian sawm vak pawh hi ka peih ve lem lo. Thian nei hi chu hlawhchham tum te awm thin a, a inthlahrunawm ka tih thin vang a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua panga vel kha ni tain ka hria. Tukhat chu khua nuam bawk nen tar chhuah lui lamah kal ka rilruk a, hma takah ka inbuatsaih a, muang changin kal chu ka inpeih ta der mai. Ka fanu khawsak rel mek hnenah chuan chawhun tur chu min kep tur chuan ka hrilh nghal bawk a. Tichuan ka hmanrua tur te chu kan en fel a, chawhma lamah len den a ka hlawhtlin vak lo chuan sather hno kah tur zawn haw pah ka tum a ni. Iptepuiah chuan ka hmanrua te chu ka khung fel nghal bawk a. Ka ram kal hi tumai rei thang ka chin avang hian site chu a tui thar ka thun a. Ka inring sa bawk. Tichuan, chawikham vek lehah chuan ka chhuak ta vang vang a ni. Dar sawma rik chuan tar chhuah lui chu ka thleng ta. Tichuan, lui mawng lam pan chuan ka kal thla ta zel a. A tawpah chuan Thangkima tlakna li ka thleng thla ta. Thui vak lo ka zawh hnuah chuan bul tan ka tumna hmun Nghafuan li ka thleng ta hlawl mai a. Chu li chu den tum chuan ka inpuah chah a. Luia bawk chung chuan sangha chu an awm leh awm loh te chu kan bia. Tui chhunga keimah thla ka hmuh chu keimah ni loa hriatna ka nei ta tlat mai. Ka bih nawn leh pawh chuan ka hmel zuk hmuh chuan min ang lo tulh tulh mai hian ka hria. Lui tuia ka thla chu keimah a takah ka chet a, ka chet lova ka awm mai mai pawh chuan tuia ka thla chu A ding leh hnuai thin chuan ka zuk hmu a, ka bul velah chuan mi chu an awm ta emaw tiin ka bul vel te chu ka hawi kual leh thin a, tumah ka hmu bawk si lo, ka hlau chu ka ti hauh lo, mahse ka ngaih chu a tha bik zan lo tawp mai. Amaherawh chu a lia that em avang leh sangha an tam riau avangin len den chu ka tum lui ta tho va. Ka len chu den mai tum chuan ka insiam rem thuai thuai bawk. Hetih lai hian khua lah chu ruah sur mai tur ang mai chuan a rawn awm leh nghal a, khua dur vang nge khua pawh a ti lang tlai ruih thei a ni. Ka haw pawhin khua chu a thim ngei dawn tih ka chiang a, mahse eng ka neih that tho vangin pawi tihna ka nei lem lo. Tichuan ka meizial ka tan a. Pet kaw vah chung chuan len chu tuiah chuan ka theh parh lut ta hah mai le. Ka theh parh tha bawk a, ka khuh zau ang reng khawp mai. Chutah le, eng nge nih pawh ka hriat loh chu ka chhak thing hmun deuh karah chuan a ri kual ta khut khut mai a, rapthlak tak tak mai chuan a au tial ruai ruai mai bawk. Tuia ka len pil mek lah chu muang changa hnuh let ka tum pawh chuan pawttu awm ang mai chuan a tang tlat mai lehnghal. Ka len tenna lui hi lui lian tak a ni lem lo va, tuiah chuan ka lut a, awlsam zet mai hian ka zuk hnuk chhuak leh lawih si a. Thawm ka hriat chu reh tawh a, eng nge nih finfiah chu ka chak tlat mai. Ka len chu dahin ka chempui nen chuan thing hmun lam chu ka pan chho ta. Lui kuang chin atanga inchhung dung chen velah chuan Ke hniak, naupang ke hniak ai lian tawh si hi lo chiar dup mai a, khawi lam nge pan tiin ka chhui zui a. Inchhung dung chen vel bawk ka chhui leh hnuah chuan hnu chu chhui zui tur awm lovin a bo tawp ringawt mai a ni. He lui hi ka hre chiang ve a. Sawmkaw chho leh Sanghnih hnu lamah phei hi chuan kei aia kal nasa hian awm ka ring lo va. Phai han neihna tlaka lui kamah hian hmun rem a awm lo vangin tumah phai nei an awm bawk si lo. Chhui zui tur awm lo a hniak a bo daih mai kha hlauhawm zawng ni lo mah se a mak ka ti em a ka rawn sawi ve ni e. Hlumte zau. A thupui han vua vak tur pawh ka hre lo va, thuziak thang tak ka ni lo tih kha min lo hriatsak hmasa turin ngaithlatute ka ngen hmasa duh chauh a ni e. A thupuia hlumte zau ka rawn vuahna chhan chu he thil kan tawn kum hi 2003 kum kha a ni a, chumi kumah chuan Kan ri hnai chhungkaw sawm tha vel chu hmun hran hranah thlam sa lovin hlumte mualah chuan thlam kan sa a, hlothlawh chhung hian a ram te kan riak a, kan ri ve laih laih reng zel a ni. Kei hi heti lai hian kum 20 vel ka ni ve tawh a, nupui ka la nei lo va, ka pa in a peih chang changin min riahpui tih loh chu keimah hian ka riak deuh ber a. Thlam dangah riak ve an awm reng bawk nen hrehawm tihna ka nei hran lo va. July thla ni tain ka hria. Kan bawka mi tho nupa riak tea a nupui zawk Pi Rengi chu dam sam lo va. Kar lakloah chuan an nupa chuan in lamah an inchhawm haw a. Pi Rengi hi nuthlawi fa pahnih nei tawh a ni a, nusa tha leh ngo tak mai Mizo nuah chuan a lian pawl tling phak tur ang hi a ni a, thingtlang hnathawk e ti lo hian a no suh a reng mai a ni. An sawi ka hriat danin an pa chu a tlai lah lah ah chuan ram lamah lo kir leh nghal mai tur angin an sawi a, a dam ve leh mai ringin kei pawh chuan ka hnathawh tur chu ka thawhsan ve leh mai bawk. Ni hnih a liam ta awm e tihah chuan ni khat ka hlauthlo chu chhun lamah khuan min bum ro vangin ka chawhnu bun e ka ti a, thahnem ngaihna bawk nen tlai dang zawng aiin ka bung rei a, rawngbâwl leh intihfai ka zawh meuh hi chuan khua chu thim chiang tawh tak a ni. A dar zat ka en chiah lo nain ka zanriah bar khamah kha chuan dar sarih a hnai viau tawh awm e tihah chuan Ka chaw eina ka tih fel mawlh mawlh laiin ka thlam tlengrel chu rawn insawn hawn pah chuan Liante, i awm maw tih ri ka hria. Ka hminga min kohtu chu ka hriat fo tawh hnu aw a nih avangin mak ka ti hle mai. Mak ka tih chhan chu chu aw chu a dam lo vanga khua an paina a han thlah haw tak Nurengi aw nih vang a ni. Kan thlam kawngkhar lam chu rang zet chuan ka hawi a. Nurengi chu a lu chauh lang hian a lo dak a, Aw, Nureng, i lo tlai riah luh tihna a mi a, i dam tha leh tawh mi tiin zawhna chu ka zawt zung zung mai a, ani chuan, Nia, hei, ka zia tawh lutuk e, tiin lo luh chu a rual a. A inthuam dan chu mak ka ti khawp mai. A chhan chu ramriah thuam a mawi lo, inah pawh thuamhnaw kan hak chhuah zen zen pha lo tur ang mai chuan a rawn inthuam zar mai nih chu. Amah nulian leh ngo sar vuah chi ni ka tih tawh kha. A hun a lo nalh bawk nen kei pawh chuan ka it ve lek lek tih la ka sawi sual kher awm lo ve. Tapchhakah chuan meilum ain a thu a. Kerawh chu ka chaw-eina vel tifel chuan ka la buai char char reng a, ama lam pawh ka lo en zui vak lo. Ka thleng sil zauhin tap chhak lam ka han hawi chuan Nurengi chu ka han hmu zo ta reng reng lo a nih chu. A hming chuan ka au a, mahse min chhang tur a awm lo. Thlam kawngkhar lam ka va en chuan Amana a rawn hawn ang ang chuan a lo la inhawng hiau mai bawk si. Light line pawn chu kan en zui thuak thuak a, tumah hmuh zui tur an awm bawk si lo, a mak ka ti ngei mai le. Meilum chu aiin ka thu ren rawn a, rei vak lovah kan thlam piah chiah mi kei aia u deuh U Sangkima, Sangte tia kan ko thin chu a rawn leng a, eng eng emaw sawiin kan titi luam mai. Chutah chuan kei chuan, Nurengi hi a tha to mi a? tiin ka zawt ta tawlh mai a. Sangte chuan, A la tha vak lo a ni ang. Vawiin tlaiah pawh khan an pa kha a chhungten haw turin an rawn chah a, a tlai haw ta zawk a nih kha, tiin min chhang ta daih mai nih chu. Sangte bawk chuan, Nga ti teh daih nge a, ani chanchin te i rawn sawi daih ni, tiin min zawt let a. Kei chuan an inchhung khatna ka hre lem lo bawk nen ka thil hriat ang ang chu ka hrilh ta vek mai a, mak a ti ve hle tih pawh a hmelah chuan ka hre thei. Sangte bawk chuan takina mahni tlaia Pakima sakhi chang pawh khan Nurengi ang taka hmuh thu a sawi tak asin. A nipui rau hi a han na hle a nih ka ring a tih chuan kei chuan Pakimana hmuh dan chu ka zawt a, ani chuan hetiang hian min hrilh. Khatia sachang tura kal kha a la tlai vak lo va, nghal rualin mahnia thawm an neihna hmunah khan a va kal a, darkar chanve vel a thu tawh tihah chuan a bul velah chuan vai hmite leh mi seh chi chu an rawn pung hluaih mai a. Upa in salin a hnai duh e an tih kha maw tiin amah pawh a phur hle ni awm e. Mahse, a beisei ang sa rawn chhuak mai si lo. Thing hnuaiah chuan a thim deuh chhulh tawh tihah chuan thing tang tliak rap thawm a hria. Thawmawmna lama en chuan Nurengi chuan vangkung ui pum tiat vel tur vuan chung chuan a lo chho thlir dauh dauh mai ni awm e tiin Sangte chu min hrilh ta a ni. Keiin ka lo tawng ve leh zel nen mak ka ti ngang mai. A thlaiin a hnathawhpui thin te min rawn tlawh ve ah kan ngai mai a, hlauhawm leh a rapawm lutuk zawngin ka hmu lo bawk nen ka hlau zui em em lo bawk. Sanga haw hnuah chuan kei pawh ka mu zui mai a, zinglam Darli velah chuan Sangte bawk chu min rawn kai tho leh ta. Ka va hawn chuan Nurengi boral thu chu min lo hrilh ta mai a nih chu. Kei pawh insiam sawk sawkin ka thiante rual chuan ka haw ve a, a tawi zawngin sawi ta mai ila. In lamah buaina hun nei zo ni chuan kei chu khuma an mut pi rengi ruang kuanga khung tur zingah ka va tel ve a. Tunlai mite chuan inhrethiam lo mai thei. Hetih lai hi chuan ruang hi kuangah kan dah sa nghal ngai lo va, thlanmual lam pan hma chuan khumah kan mut tir thin a. Chutia kuanga kan khung tur kan han chawi kang chuan a ruang khuna puan chu tla ta. Chutah chuan mak tih deuh mai ka nei. A hma zan lawkah ka thlama a lo luh laia a inthuam dan ang chiah chiah chu a ni a, an rawn khuh tha leh thuai a, kei pawh engtin ka awm zui lem lo, mahse a mak erawh ka ti viau mai. Thla leh huai te hi an awm ngeiah ka ngai a, miin ka hmu an tih te hi. Miin ka hmu an tih te hi dawizep vanga hmuh ramhuai leh hmuh thlahrang tak pawh a awm thei ngei ang. Mahse kei chuan ka dawizep vanga hmuh niah ka inngai thei bik lo a ni. Pi Rengi thla kha chu ka hmu chiang a ni. Lalkima thla. He thil a thlen kum hian keini chhungkua pawh sawhthing chauhin ramah kan riak a, mitin mai chu sawhthing cho leh chhek chuan an hman hlel hlawm. Krismas hma ngeiin an sawhthing te chu chaw zuar hral zawh hman an tum theuh mai. Kum 2004 December thla bul lam a ni tawh a, Lalkima te chhung pawh sawhthing chauhin an chhungkuain an riak a. An thlamah chuan zan tin mai hian an ri pa Pu Khumtira chu leng ve ziah bawk. Keimahni thlam nen pawh a inhlat lo va, pa sawichil chhak phak an tih ang chauh a inhlat kan ni a. Zan khat chu U Lalkima pa chuan an hmanrua chu a hru fai a, chemte, tuthlawh te chu a tat hriam a. Chaw hma bak sam nana tih chemseipui mai chu a tat leh dawn tihah chuan Pu Khumtira chuan Kan lo tah chhawk teh ang che tih pahin Chemsei U Lalkima pa ken lai chu va ban a, a hnung lama a bul mai a thu U Lalkima chu hre chang tawh hek lo le. Pu Khumtira chuan chem a lek kan pah chuan hnung lamah chuan hawi pawh hawi tawh loh chuan a lek phei mai a. U Lalkima inring miah lova lo thu a hrawkah tak mai chuan chem chuan a ta hlawih mai le. A hrawk atanga thisen chhuak puat puat hup a meng phar awn awn chung chuan engmah pawh sawi thei tawh loh chuan a boral zui ta a ni. A ruang ka han hmu ve chu a rapthlak ngei mai. Thisen thang rim nen, mang ang taka tap ri nen a rapthlak tih thumal hian a sawi fiah zo lo a ni ber mai. Engtin nge an inrem tak dan leh he tual thihna avanga buaina dang awm te chu mi pawi sawi theihna a nih avangin sawi kher lo mai ila. Khatianga kan buai hlut a reh deuh tihah khan tlangval riak ve ngal chak deuh tur. U Ramthara leh Lawmkima te thian dun chu zualko turin an kal tir a. U Lawmkima leh Ramthara te kal taina an thil tawn atang hian sawi ta mai ila. Ram kan riahna atang hian kan khua hi darkar hnih dawn kal a ni a, lo atangin dar sarih pel velah an chhuak kha a ni a. Darkar chanve vel zet an kal hnuah chuan U Ramthara chuan an hnungah chuan tuimaw zui zel tu awm ve tlat hian a hria. An hawi let thin. Mahse, tumah hmu ngai bawk si lo. Meichher eng mai ringa kal an ni a, a en chin lah a thui lo viau mai bawk si. A hnu deuhah chuan anmahni chu hnung lam atanga rawn tlan pel hua tu a awmin an hria. Anni thian dun pawh chu an phu nasa bawk nen an per dawrh nghe nghe a ni. An hma lam eng chin chiahah chuan U Lalkima ni ngei tur chu an lam hawi chuan a lo ding ta zun mai le. A lu leh a hma lam velah te chuan thisenin a lo bual sen nuaih mai bawk a, an han hmu chiang chiah chu an kal lai chu an ding nghal chawt mai. A lama kal zel tura ti ni awm takin a lo la hui zauh zauh mai leh nghal. An din reng lai chuan an hma thisen kai hnuang a ding chu a kal ta. An la din reng vang nge an hma kal mek pa chuan a rawn hui leh zauh zauh thin a. A tawpah chuan Zualkawa kal an nih bakah an thianpa thla han hlauh viau mai chu dik an ti chiah lo nge hlau chung chung chuan anmahni huitu chu an zui ve ta. Kawi khat vel an zui leh tihah chuan an hma kal mek chu a bo ta hmiah mai le. Thli lah chu a rawn thaw vuk vuk mai a, patling rum ṭuah ṭuah ri a rawn awm zui a, thlan tla phunga chakin an kal a, ka hlau tih tumah mah chuan an sawi ri lo, mahse an hlau tih chu hai rual a ni lo va, an meichher eng chinah chuan eng emaw a dum hlim thla ni awm tak hian chak tak tak chuan a kal hual pup pup reng mai bawk. Kawng zat ve vel zet an kal hnuah chuan kawng chhak lam atang chuan hmanhmawh hram teh u tia tuemawina a rawn tawng thawm chu an hre ta. An hlauhna chu a rawn belh chhah chiang kher mai le. U Lawmkima zawk chuan Ramthar. U Lawmkima zawk chuan Ramthar tlan rawh a han ti tuar mai a. U Ramthar lah chu tlan lo inring reng ang mai chuan engmah sawi tawh loh chuan a tlan ta pur pur mai. U Lawmkima chuan a hnungah chuan chak takin a um zui ve bawk a, an pahnih chuan an tlan dun ta nghal char char mai a. An sir leh hnung lam atang te chuan lung ṭhil te chuan a rawn vawm zuiin a la rawn nuih khum uar uar leh ta nghal. An ni ṭhian dun chu kawng zat ve vel atang chuan khawthleng rakin an tlan chhe dun ta a ni. Darkar hnih dawn kal ni ṭhin kha Darkar khat pawh tling lovah khua chu an thleng der mai. U Ramthara te thian dunin khua an thlen hma hian U Lalkima te inbawrah chuan tap ri leh inchhung bungrua dah fel a titla rum rum thawm te an lo hre ve bawk a. An chhungkua hian ramah an riak vek si a, kawngka pawh an lo kalh vek a ni. An thenawmte hian an tukverh leh pawn an kawt vela mipa pakhat kawr var ha Puana hmai khuh vek leh a taksa thisenina a bual khah vek mai i veih tawn sek mai an lo hmu ve bawk a ni awm e. Hei vang hian an thenawm khawveng te pawh an lo kal khawm a, U Ramthara te thian dunin khua an thlen pawh hian an lo la haw darh kim lo a ni. An ni thian dun hi rei tak khum betin an na a, an thil hmuh leh tawn khan a ti hlau ve hle pawh ni mahna le. U Lalkima ruang chu khawvar hnaih tawh lamah khua chu thlenpui a ni a, a tukah vui liam nghal a ni. He thil a thlen lai hian kei chu ka la nau deuh a, han sawi chhuah ve leh ka duh si vangin U Ramthar hi ka zawt leh a, a sawi dan ang angin ka rawn puak chhuak ve leh a ni e. U Lalkima ruang an zawn haw zanah hian rama riak zawng zawng te chu kan haw nghal vek bawk. He thil thleng hi a rap awm hle a, tlangval rui lo hai lo tlawmngaih chhuah mek chuan dawt muhlum an sawi chhuah chu ka ring lo a ni. Hostel-a thil thleng danglam tak mai chu. He hostel hming leh a awmna khua hi chu sawi lang kher lo ila a fuh berin ka hria. A tuartute tan mualphona zakhua kan siam sak thei avangin thup hram hram mai ila. Ka thianpain a thil tawn min hrilh a ni a. A tawngkam ang ang hian dah leh ta mai ila. Sanghnih sawm pakhatah khan hostel ah ka awm a. He hostel ka luh hma daih hian ka thian thenkhat te chuan awm duh suh a hrang an ti nia tiin min hrilh thin a. Mahse chutiang vang mai mai a hostel a luh loh chu ka duh bik lo va. Tichuan Sanghnih 11 kum lai hawl ah chuan hostel lam pan chuan ka inpu lut a. Mipa 30, hmeichhia 18 kan awm dawn a, ka luh ni chuan thian thar te ka chhar a, nuam ka ti khawp mai. Hostel ka awm atanga ni ngahna vel ni tain ka hria. Zan khat chu ka thiante nen khumah kan titi mawlh mawlh lai chuan mipa khum awm zawng zawng chu vawi leh khatah a titu hmuh theih si lovin a rawn insawi dawt dawt mai a. Lir a nghing tai maw kan ti a, mahse banga calendar intar te, ceiling fan te a chet ve miah tak lovah chuan mak ka ti rilru hle mai. Chutianga thil a thlen takah chuan kei chuan mak ka tih thu te ka sawi ka sawi a, chutah ka thiante chuan ngaiah an lo nei tawh a, thil engkim chu min hrilh ta vek mai a. Hemi zanah pawh hian zan laiah tuimaw kal kual chen, amah hmuh thei si loh thawm a awm kual zan khua thak mai bawk. Thla khat dawn mai hostel ah ka awm hnuah chuan kei pawh chuan chu thawm mak tak chu ngaiah ka nei ve ta deuh. Zan khat chu zan laiah ka pum a nat avangin ka inthiar a chhuak hle mai a. Thiante han kaih thaw lah chuan min kalpui pe an awm bawk si lo. Hlau ru tak chung siin ek in awmna lam chu ka pan ta. Hemi zanah hian current a awm lo vangin a thim hle a. Ek in ka luh hnuah chuan bati chhit eng tuma nual ka han nawt eng chiah chu nual engah chuan hmel chauh mai hi a lo lang thut mai nih chu. Ka hlau lutuk chu ka au vak vak mai a, engmah ka hriat chhunzawm ta lo a ni. Ka harh leh meuh chuan ka khumah ka thiante leh ka nuarden te chuan min lo kil bial laih mai a, thil awmzia min hrilh chu mak ka ti ngei mai. Chu ka inthiarna toilet chhungah ngei mai chuan ka luh ve hma daihin kan senior pakhat chu a lo in awk hlum tawh ni awm e. Mang a ngau ri kan hria. A hun leh ni chu ka sawi thei ta mai lo. Mahse, he thil hi thla ai an tih ang hi a ni thei mai angem le? Thengtlang khaw pakhata sikula kan tho lai a ni a, kan sikulah chuan naupang ho nen kan riak a. Hetah hian a riak khawm satliah ni lovin lehkha zir tura riak kan ni a. Kan sikulah hian hall ang reng deuh kan nei a, inhnuaiah hian a awm a. Chawikhamah hian tawngtai hona hun kan hmang ziah thin a, chutih lai chuan smart phone leh tunlai thil tam tak hian min la tibuai phak vak lo a ni. Chu khua unau nula leh tlangval te chu chhungkaw mamawh lam turin khaw thenawm lamah an scooter in an kal a, an rawn haw lam chu an che sual palh a. Kawngpui thlanga lui luangah an pahnih chuan an tla lut ve ve a, an scooter erawh vau kamah an chhar thung. An chetsual hma hian mak deuh mai chu kan sikul chhak tlangah chuan nula leh tlangval thawm ni awm tak, vin tak taka inbia leh nasa taka inhau thawm ni awm tak kan hre thin a. Hetiang thawm hi zan thum ve lai kan hria a, a zan thumnaah phei chuan an pahnih hnih chuan nasa tak mai hian an tap vak vak mai lehnghal. Kei leh zirtirtu ve tho patling deuh tawh Sarzaia chu enfiah turin kan han kal a, tumah chutianga thawm han chhuah theih tur awm kan han hmu lo a ni. Chutih lai chuan khua ui rual zawng zawng deuh tho chu hmuh nei ni awm takin hemi zanah hian an uiin an bauh chuah chuah mai a. Zirlai pawh zir hleih thei lovin ui bauh leh tap tho awmna chuan kan rilru chu a luah tlang a ni ang. Titi chang dang han vawrh thei pawh kan awm meuh lo a ni. A mak kan ti kher asin. A tuk maiah anni unau khan khatiang vanduaina kha an tawk ve leh bawk nen. A hma zana thil thleng te kan han chhui kir phei chuan an thla kha a lo chhuak lawk nasa hle nih dawn hi kan ti ta a ni. Mak deuh maiin an thih hnuai erawh engmah sawi a awm awm kan hre zui miah lo thung. Dam veng kawn kha ka bialnu hi dam veng lamah an awm a, chhuna ka leng chhuak chu a thiannu tam lo kan kan pah nghal a. Chawi ve nghal tura min tih tlat avangin kan ei ve mai a. Titi khawchang te vawra kan rik laih laih hnuah chuan zan chu a tlai tawh bawk nen kan inzui chhuak a. Kan lehna veng leh kan veng tak hi chu inhlat lo va, thla eng nuam bawk nen ke chuan kan pahnih chuan ka bialnu te veng lam pan chuan kan inzui phei mai mai a. Ka sawi leh lawk duh chu kan veng leh ka bialnu te veng hi a hran daih a ni. Zan dar kua vela kan chhuak kha dar sawm dawnah an veng chu kan thleng phei a. An veng hi a inhlat em em phei zawng a ni lo. Amaherawh chu ke a kal, nula leh tlangval kal kan nih ve vang khan kan tawih khawmuan chhan chu inhrethiam ve mai awm e. Keimah chaw haw leh tur ka nih avangin ka hmanhmawh teh chiam lo va, an inah chuan thingpui te kan inah kan inkawm tui phian mai. Sana ka inah dar 11 a lo ri dawn tawh a, motor vei vak han beh phei mai na tur ka chang a, a awm mai lo vangin rei lo te ka nghak ang a, keiin ka kal mai ang tiin kan inthlah ta a ni. An veng hi dam veng kawn mawng lam deuh a awm a ni a. Tunlai tawngkam takin a chhuk thui ve ngar ngar khawp mai. Kawng ka thlen hian a lum bawk nen ka thlan pawh a tla nasa hman khawp mai. Dan veng pel hma deuhah hian in pakhat a awm a, a bul chiahah hian hmun thaw veng deuh mai hi lo awm a, lum ka ti lutuk chu kan ding thlan dai a, thlang lampang te chu kan hawi thla a, dan veng chuan mithi an nei a nih hi tiin ka thlir reng mai. Mithi ni awm tak pawh ka zuk hmu thei a ni. Chutianga ka in mek lai chuan motor rawn tlan rih ka hria, ka lam pan a lo tlan niin ka hria, a thawm pawh a lo hnai zel bawk. Mahse, zan thim hnuaiah chuan a light eng awm ang tur pawh ka hmu si lo. Ka bul mai ni awm tak an rawn thlen pawn a lum pup chu ka hria, mahse motor ni tur awm ang ka hmu chuang miah lo a nih chu. Ka dinna lai zawnah chuan a rawn tlan ni mai hian ka hria, thlang lamah chuan a ri thla ta bup bup mai le. Motor accident ang chiah hian a ri thla rum rum mai a, mahse engmah han che awm bawk si lo, rei vak lovah thawm chu reh ta dup mai. Mithiin lama khuang ri tih loh chu eng thawm dang mah awm lo. Ka phone a light chuan kan en a, mahse engmah ka zuk hmu si lo, mak ka ti lutuk chu ka ding reng mai. Chumi bula awmte chuan engmah an hre ve lo a ni ang, an lo dak chhuak miah lo a nih chu. Chutianga thawm rik thlakna lam ka en reng lai chuan naupang lampang aw deuh hian, A nu, khawiah ngei awm? a ti ri ka hria. Ka zuk hawi thla a, keimah pawh ka inringhlel tawh zawk a. Motor chu an accident tak tak a ni ang tiin ka zuk en leh thin. U min awm em? Tanpuiin ngai em ka zuk ti a, min chhang miah lo. Rum thawm pawh chu a lo hnai zel a, mahse ka bul hnai lo thlen dawn chuan a tawp leh daih zel a. Ka phone chuan ka en a, rilru a tawngtaina nen light pawh ka off duh tawh lo va, ka enkual pup pup mai. Mahse engmah ka hmu lo, ka beng chhe ri ni ang tiin ka phei fuk lui rat rat a. Kal ka tum a, hnung lam ka hawi chiah chu Nufa ni awm tak hi min si chiah si lovin thi hnuang mai hian an lo ding zuar mai nih chu. Mak ka ti lutuk, ka hlau lutuk bawk si, keimah chu ka leng dawrin ka inhria, ka zawn nasat teh reng nen engmah ka hmu si lo, kei chu ka maimi chhing tawp mai a. A hnu deuhah ka ni nawn leh chu an lo awm tawh reng reng lo. Mahse, thim zingah chuan an hlim thla awm ang chu a lang ri riai thei. Ka light a ka va in khan an lang leh thei si lo. Ka hlau chu a din pawh ka ding thei tawh lo. Min lo pan zel ni mai hian ka hria. Chutiang ka ding thei lo. Hnung zawnga ka vak phei chu motor ri tuar chu ka hria. Ka hawi phei a, ka thaw huai thei. Kawngpui lai takah ka lo awm reng tawh lo ni. Ka kawk phei a, motor a chuang ten ka kawhna lam an en pawh chuan engmah an hmu si lo. Ka khur nasa lutuk leh ka thlan huh te chu min hruk sak a, thil awmzia min zawh chuan ka hrilh ta vek. Mahse, anni chuan ruih ka neih an ngai nge thu tak hla takah min ngaihsak vak lo. An motor chuan kan inthlengin min va thlah ta a ni. Zawl nghak bai Hardy chhak chhuak. Zawl nghak hi kan la hre hlawm lo mai thei. Mizoram khawchhak lama awm a ni a, tun hma chuan khaw lian ve tak a ding thin a ni awm e. Tunah erawh ram ngaw an chang zo ta. A hmun hma hi a remin a pharh tha hle mai a. Ral khat atanga han thlir pawhin khua tan a la it awm tak a ni. Kan pasal tha Vana pa te pawh an lo chen ve tawhna khua niin an sawi nghe nghe a, khua nih lai an sul hnu te pawh hmuh theihna la awm bawk. An insakna hmun hma te, an thlan muala thlan lungna ding fur te leh an thlai leh thei chin ser chi hrang hrang te pawh hmuh theihna la awm bawk. Zawl nghak hi tunah chuan Sefa-am atan an hmang tawh a, a hmun hi a la ngaw tha tem avangin sa te pawh a la tam hle ni awm e. Ramva nan te pawh an hmang fo thin a, sakei te pawh a awm fo va, sial te pawh a seh thin a ni awm e. Sial enkawl tur hian hlawhfa an chhawr mai thin a, khua atanga hlat tham deuh vang hian riak a tho ngai thin a. Sakei a rawn hnaih changin sial te chu an riahna thlam lam panin an rawn haw khawm phuk phuk thin a, hlawhfa te chuan chutiang sial vel leh enkawl chu an hna ber thin a ni. Tum khat chu ka unaupa te pawh zawl nghakah hian an riak a, thian pathum an ni. Ramva remchan dawn avangin silai an keng theuh bawk a, tichuan riak tur chuan an inpuah chah a, kar hnih lai cham tum an ni a, a hmun hi a hlat tham deuh vangin chawhma lai an kal hnuah an thleng ta. Thlam awm chhun lah chu a tha lo em em leh nghal, mahse mipa hlang riak tur an nih avangin an enghelh hran lo va. Nikhat chu tih tur teh vak awm lo vangin ramvah zai an rel a. Zan lam atangin a theih dan danin an inpuahchah lawk a, tichuan a tuk a lo thleng a, tukthuan an nei kham hnuah chuan muang chang lovin an insiam a, chhuah chu an inpeih ta mai. Thian pathume ti lovin a hrang veka kal tum an ni a. Ka unaupa pawh chu a hma a lo kal tawhna lam chhim lam pan chuan a kal leh ta. Hun eng emaw chen a kal hnuah chuan kawrte pakhat hi va pawh ta hlawl mai a, kawr lah chu an chheng chhe em em mai leh nghal. Tichuan kawr hnar lam pan chuan muang changin kawr chu zawh chho zel a, thui a kal hma chuan thawm ni awm tak a hre ta. Sa hnai ni ringin a ding a, a ngaithla chiang a. Chhak lamah chuan tawng thawm bul bul a hre ta tlat mai le. Ama awmna lam rawn pan nia hriat avangin a lo nghak tawp mai a, mahse thawm pawh chu rei lovah a reh zui ve leh ta mai a, tichuan ani pawh chu kal ve leh ta a ni. Thui pawh kal leh hmain inbe nawk nawk thawm a hre leh ta. Thawm atang chuan pathum lai tur hi an ni a. Midang kal ve nawm a nih dawn hi ti rilru mai a, an ngaithla chiang a, an tawng awm reng reng a hre thei lo. An thawm awmna chu a chhak lawk niin a hria, an en ngial pawhin a hmu thei si lo. Tichuan, hmuh tum chuan thawm awmna lam chu a pan chho leh ta. Thawm awmna nia hriat a han thlen chuan engmah reng reng a hmu lo va, thawm lah a reh leh daih mai. An ngaihthlak leh ngial pawhin a reh ta vawng vawng mai le. Tichuan, lui hnar lam pan chuan a chho leh ta zel a. Kawr lah chu a chheng chhiat tak em avangin kawr atang chuan a chhuk a, kawr hrul zel a kal a tum ta a ni. Kawr kam a lehlam ve ve chu a kham chheng chhe em em mai a, thui pawh kal hmain kawr hnar lam atang chuan Thil rawn chhuk thla a hmu ta tlat mai le, a rawn zuang thla zak zak mai a, a nen chian nak chuan sakei hi lo ni. A awmna lam pan chuan a lo zuang thla thauh thauh mai a, ani pawh chu a dinna ah chuan a lo ding tawp tawh mai. A awmna atanga fit 30 vela hla lungpui chungah chuan a bawk ta run mai a, sakeiin a rawn hmuh ve chiah chuan a meng rang nasa mai a, ani lah han tlan turin kham hlir a ni tawh bawk si a. Tichuan, kah tawp mai lo chu tih thei nei ta hek lo le. A lu takah tinzawn chuan ka han tum a, sakei bawhna lung hnuai mai hi li fit li vela thuk a awm a, he li bang lehlam ve ve hi lung bang sang tawk tak fit 14 vel zeta sang a ni a. Sakei chu kap ta pawp mai a, a rak ruai ruai a, li ah chuan a tla lut ta. Li tang chuan chhuah tumin a inham nasa mai a, rak bawrh bawrh chung chuan li tang chuan a zuang chhuak ta hlawl mai. Engtiang a zuang chhuak thei nge nih mak a ti ngei mai. A dinna lo lam a kam lamah a zuang chhuak a, chuvangin a van neih khawp mai. Sakei pawh chu engtin tin emaw a inthiar fihlim ta a ni. A hnuah an thian thum hian sakei chu an chhui leh a, mahse a nui hruai chu kal ngam ta tlat lo va, an ṭin san ta a ni. Ṭum khat pawh ka thiante ho hi an han riak ve leh a, pali lai an ni. Anni hi chu kar tawp lam inrinnia haw a thawh tanah lut leh thin ang chi kha a ni a, sial khalh a ngaihchangin a hau tak thin hle mai a. A hmaah pahnih an awm a, an pawt kal a, hnung lamah pahnih an awm a, a hma lama mi a si tur an pawt ding ve thung thin a. Thianpa Chawite hi a hma lamah tlang a tang thin a, a hlau hle thin a ni awm e. A hnung lama miten chhuah palh ni awm taka kha leh an han tihfiam te hian a per dawr dawr zel mai thin a, a hnuah an han chhuah ta tak tak mai chu a silipar a kutah a bun te te a, a kekawr a suih chhing sauh sauh a, tukkhum er ngang ngang a an tlan mai chu sial pawhin a um rei peih lo an ti thin a ni. Kar tawp inrin ni lo thlenga thian Papaka hi a haw ve peih ta tlat lo mai a, ama chawlhni cham a tum a, ani hi chu hlauh hre ngai vak lo hi ni ve hrim hrim bawk. A thiante chuan an hawsan ta a ni. Inrinni chu tluang takin a hmang liam ve mai a, mahse a tukah eng nge lo thleng dawn tih reng a hre lo. Hre lawk ni se zawng amah chauh chuan a cham bik hauh lo vang le. Chawlhni lo thlenga tuk thuan chu han ei a, Khuala chu zingkar atangin a nuam lo hle mai a, chaw ei kham fel tihah chuan sial chu an lo haw khawm ta phuk phuk mai. Sapui a hnai tih chu hrilh ngai lovin a hre chiang a, mahse hei hi chu a tawn ngai loh pawh ni lo, a tur ve rengah pawh ngai mai a, ni chu hmang liam ve zel a. Zan a lo thleng a, kawm tur an awm lem lo vangin a mu hma hle a, a la muhil mai lo va, chutianga rilru kawm melh melh lai chuan a lo chhing ve sek a, chu thawm chuan a ti harh chiang kher mai le. A piah chuan tawng nawk nawk thawm a hre ta. An thawm atang chuan an tam hmel hle mai a. A mutna thlam lam chu an rawn pan hnai zel mai leh nghal. A riahna thlam lah chu a hluina chhe tawh em em mai leh nghal. Kawngka kalh theih lo va, tin, tukverhin kawngka nei tawh lo bawk. Tawng nawk nawk thawm chu rawn hnai hret hret a, an sawi erawh hre thei tlat lo. Tichuan an lo hnai zel a, a thlam bulah te chuan an ri ta luai luai mai. Thlamah erawh an lut em lo hlauh. Amah lah chu mur sung sung mai a, a thau ah man a, na men lovin a hlau ta. In lu khuh sauh sauh chung chuan a ngaithla ta reng mai a ni. An thawm atang chuan a ramhuai ni ngei tur ah ngai a. Vanneih thlak takin thlamah lo lut lovin thlam thlang lam chu an pan ta a ni. Thlam thlanga dil ah chuan an cheng bur bur a, an thawm lah chu a ring hle mai a. Tuite chu a rik hian a ri bur bur mai a ni. A chang leh thil zawn nei ni awm tak hian an khawsa thin a, a nu chang man thawm ni awm tak te pawh hre thei a. Zan khua a awm hnu khawva dawn hnaihah chuan an kal bo ve ta a ni. He a thil tawn hi a hnua sawi leh chuan midang riak ve thin te pawn an lo hre ve fo tawh a ni. Hemi hnuah hi chuan amahin a riak leh tawh lo a ni.